Tangjui chuan skating ringot chungai to in zanamu theilawa yubinga le yuyan te in elai te chumi thla in aril ruwa a vei reng ti hloting turin a tho chuak ta nge nge ring chunga lu chuan mipuin an hwal vel ang mai mi thla in a hun kal to a boruak a ma chhon te chu a tak ang mai swang to in chaw na pin skating chu a beya atopa chuan alai taka mu in amai mi chinga yubinga a bekpek thei ngila tura akal chuan ring chunga tangjui lo om chu mu in a en ringa a bebwai lo thunga zinga chuan jawran chu yubing tuk chuan pe turin alawin ring le up to yubing po in lom takin alave le maya tangjui ka zen ani angin tangjui in skating ban sana veterinary medicine lama akal dai chan chu azota jawran chuan inga ma atei re pe tak tak chin lo thu chu alo soya a oi chia lawa jawran in skating zirvia chak thu le zirtir ve tur angen chuan yubing chuan a har sajia thu le taksa in pumpek angai na sa thu chuan a soi chaya jawran chuan zirvia chak na chu a re mak sportman omna roma thlen chuan feti le da chang ne na chuan atuk chuan don chu a pe a tuna chang chuan atuk chuan chu an lak sak zia to tur thu soin an mani in an ei vek thei thu chu a soya an ni pahni chuan an poisa an khol thei pha don awangin an lo lom viau thung yubing chuan mei chena zong ne na in hnim hnai a pe lo wangin jawran po hnai lo chu a du a Jenny le huan huan te chuan roller blade mangin skate an zir du na Jenny zok chu mi pa mani se a zei lo viau thung an chaw lain tangjui an kom chan tir na chu an soi ve ve a an ni pahni chuan tangjui chu master tang ti in an ko chin bok tangjui chuan Jenny chu high school an kal lain mi paswal tak tak ta alo chan him to a chu mai ni lowin tangjui nu chu doctor ani angin Jenny chu a en kol tira chu ta changa adang ok re chau chu ani bok huan huan po military an om lain a shem na tor ai alo tor sak to boka an ni pahni chuan tangjui ril ru thatna an mu fia em wang chuan engdin hmuna po tangjui lam chu an chang bur ringota huan huan chuan an ni pahnin tangjui thatna an mu chan viau laia yubingan a hotlat bik chu makati thu a soya Jenny chuan ano pan laia thil thleng te wangani a rin thu chu alo soi ve bok tangju in ice cream leilain yuyan dora chuan a lut ve a tangjui chuan lo en thlaringin a thil ei ho po uluk takin a chin che a tuisik chaw le awang chuan an ri thei viau tura chuan angai nget mia yuyanan a leitak lo chu lak sakin poisa le kha pe katum chu alo thei lo wangin a phone mangin a pek saka yuyan chuan phone keyboard chhom alo la hmana wangin alo pe thei lova dora changa an chhuat chuan a thui hruai zinga tel tir tumin a du chuan master tang tia a ko thei tur thu le ven him angai phot chuan atana om reng tur thu te chu asoya yuyan chu anui ringot tangjui bolin a per tur chu alo dan na lama a phone keypad chhom chu a thlo dara rem khoma a man le mai tuma tangjui chuan ama awanga chhia ni wang chuan in thiam lovin a phone hlui chu a hotira yuyan tan nial na man po om lovin angai dan danin akal topani ber huan huanin Jenny au lai vel chuan mi pa pahnih te chuan lo mu fu in an buai pui zui chat huan huan an po boy lai chuan Jenny chuan lo chan tu ma se roller blade chu Jenny chuan a mang thiam lo na sa si a an ma chuan atlu chhuai ringot chungmi te chuan in elpuya somin achak lo ani chuan huan huan chu an kutakal sa tur chuan an ti a Jenny chu adoi em awangin huan huan chu alo thin rim viau to yuyan chuan a phone thlo siam thatirin tangjui phone hlui chu a en kwala a thalak sang sang chu a ena anui var var reng bok huan huan chuan mi pa pahnih te chuan anin elna tur nei chungchang thu an lo the dar chiam awangin thin rim takin thil thleng chu tangjui a shila liuying lawin rol ve in an mi beite chu club ding thar an ni anga an ming choilar an du anga in osam taka an ne thei tur an betum nia angai mia
yêu binge mo yêu ya na so mai a thathu a soya tangjue ro chuan an puina dil chu alo tum lo na samaya atu ka chuan anin elna hmun tura yêu ya nan mu chuan makan ti hle a an club captain chuan yêu yan chu an mani club pui tura so mani thu chu alo soi bok tangju in elna a atel tur thu a soi chuan an ngai ne pin in elna tia soi tham ani po chu an ring lawa ma se tangjui chu a in ring tok viau thung a chak lo zok saruakin an tla nang an ti po in tangjui chu a dan chu adang lam pha lo mi pui kara yubingan atel tur thu a ron soi chuan an phun murmura ma se tangjui chuan a pui na ama mo lo tho shilin ama nge chuan a ma chon ta zoka in el chu chanin yubing yuyan jeng yu le hwan te chuan a chak lo hlawin uluk takin an lo ena me che pakhat poin a lo thlir ve reng bok a topa tangjue chak chuan an tho huai hloma me che po chu nui sakin akal son ve ngal bok tangjui chu an lo au phur na sa hle a mi swal pahni put bo tu po an ron shwai le rang hle in phelan tum chuan tangjui chuan top tirin thu ro na pe hlaka veterinary medicine zirlai ni si a skating thiam viau si chu makanti in an fak luai bok midang an kal son nuwa yubing chuan tangjui in turken chu a in sak da ya yuyan pek ani ti a sha ta wanga in sak ani bok skating a ban san chana zo chuan a boy na tura om lo thu so in a kal san mak tangjui ne na chanlom nan inline skating club president chuan zanja abwa saya yuyan nen an chuduna wangin tangjui chu a lai ve viawa menu chu an enduna anin kara tak yubing ron langin an menu chu arun lak sak mak tangjui chuan midang an om ve wangin a thin rim chu a in sum na sa hle a so mani ve tho wangin tangjui tan ti thei waka om lawa yuyan nen anin kara tak chair da in tangju to sun du lo chu a chair chopin a tol phei tir lopa tangjui ne na arukin kai kwang khe sak turin a ti a poisa hlo za tur chu san zel ma se tangjui chuan a du tlat lo a do theilo to pa chuan ding thotin yubing chu ama zui tur ti in pona chuan a chhuaka alaka omdana wangin tangjui thin rim viau lai chuan yubing chuan yuyan chu no pang mai ani thu lo soi da ya yuyan chu alaka changa om shantir du wanga ni pakhat kai kwang khe sak tur ti le in pakhata khe zela a hlo tur chu a hnar phal tangang lova anin rem siam le tange nge an lu le chuan tangjui chuan kai kwang khe ta char chara yubing chu a puar ol to midang mit mei veng lem lo fa a hlo a dil chuan midangin makan ti ya an ngai ven lo nan jeniu chuan thu dang lo soi ve zela game khelin a chak lo piangin zo na an chan ngam lo chuan zuan in zela yubing zo na huna thlen chuan a me che du zong an zo ta ala piang lo ti chawin a chang tangjui a chak lo ve chuan midang in rol ma hawin yubing chuan skating a ban san chan rang takin a lo zo ta ma se tangjui chuan chan a in zu in chu a lo thlang zok an ho don meu chuan an kai thato hlom hle a tangju in yuyan chu thla atum tlata wangin yubing chuan da jang somin an zui ve a an rui dun bok nen tangjui te chu an nget lo dun viawa speed breaker an pel cha chuan yuyan chu a in vor thlangal top tangjui po cycle chopin atlu sop nuaya da jangan yuyan a bwai pui la yin tangjui a bwai pui thunga mei che building thleng ma se alu pui mai theilo a thian te a byak sak don la in a phone lock password tak nyal po chu a soi theilo bok nen hotel room pakhata chuan a shwai tangwata da jangan yuyan omna a thlen chuan chutiang mun chalu tuka a om thei bik chu awa nei bik zia chu a shil chia ma yuyan chuan a shelem lo azurui chuan da jiang alwa khuma wangin inbol turin yuyan ba chum chu a man saka a inbol zo dar thalanga a taksa in ve lai chuan yuyan lo harin a mu chuan miswale moti a da jiang ron kal nei ve le chuan a kap nga la da jiang chu che chotin chhuata chuan a thal ngal top yubingan tangjui khuma mutir chuan tangjui chuan
akora man bet tlatin tuya indu thu chu soima se yubing chu a thla du chuang si lawa nang chu vurlal pa ti hiala kau khopin I hlotling to a keive hi engma a ka chuak law milar ni in mi ngai san ron ini a tinge tyang hian ka chungai khosak bi ka skating hi keima wanga thiami ni kha ti in tangjui chu a tong bwal bwala a ri lai rem changa la in yubing chuan skating a ban san chan chu a zot le uluk taka abinga do lain tangjui chu a ron luak thuta yubing ten lutuk chuan alo wak ve chot yuyan chuan da jang hne na ngai damadila poisa kol lai a nei lawa wangin a phone kal tlanga pek mai chu atuma ma se a phone kol lai chu a kau ne na a in ling lawa wang chuan a pe thei law da jang po lung oi lo takin a phun bul bul reng ringot yuyan chuan a ti thei chun a thom hnu fai chu a ha kho ti ra a lian ber po chu da jang tan chuan amar thapeng pong viau mai yubing point tangjui korsu fai sakin a room chu a chwa sana zinga tangjui chuak tur chuan yuyan bia in hotela a shwaya wangin lom thu chu a shela yuyan nan amani lo thu so yin yubing ani arin thu chu a soya tangjui ro in akoran suk sak thlap buk nen yubing ti chu ani alo ring bur ma se himdam taka a oma wangin thamang deuh chuan om le maya yubing le da jang te chu an cha nu lam turin airport an kala an cha nu chu weiwei ni in meichia aya mipa anna anga zok buk alandana chuan da jang chuan angai ven ruviawa weiwei ro in yubing laka ril ru pek mel zok thunga restaurant an chol fo chin na chuan chol tlang le in thla an la hawa an hun man chin dan te in zotin da jangan tangjui chungchanga soi chuan weiwei mel chu adang lam zok yubing chuan ngai zong nei lo ti a shat chuan a thoveng huaya tangjui chu in elna a chaka wangin alar ta hle a phone a chuan midang biak tlang theilo na omin a assistant anga hwan hwan atanga phone call zong zong chu a chang vek bok Jenny Yule hwan hwan ngin na angin skating zir tur chuan an pathumin anin zui cham chama a munan thlen chuan skating team ten an lo practice mek bok skater te chuan tangjui chu an lo shot to awangin a chitlalai endu in mun olan kiana tangjui a in rin viau to lain pakhat run kalve in an tlan chana tangjui chu hun rei tak practice thato lawani wangin chaklo zo ka atanga atlan puinu chu weiwei lo ni in tangjui chu a thamlo mel viau bok skater dang te chuan tangjui chu ril ru ti shom lo tur ti in weiwei laka chaklo chu za thak aya ani dan tur ve renga ngai turin an hnem ve liam liama tangjui ro in elna ngai poimo mi ani angin lung oi lo chuan a chuak ta tho hwan hwan le Jenny ten hnem tum viau ma se omzia omlo skating na hmuna kal le in atlan hun chung a chin chhia thlapa ama a record lo siam ve to te chu a phato lo na sa hle a chu chuan tilunga in a thu ta renga room a chwa san chuan yuyan point a practice zo ve che awangin an ho rwala yuyan thiam na chu fak sakin engtika emo chuan world champion alani nge rin thu te chu a soibok yuyan nan skating a ban san chana zo ve chuan thon thu sei takani thu chawa soya ma se a chong kama chang chuan skating ban san a wizia yuyan chuan sha in bulchan thale tur chuan a fui ta thunga zinga chuan yubingan a kau angin phurlo takin a thawa yubing hne na thlen chuan a professional training partner ani to tur thu a shila yubing chuan weiwei laka a chaklawa shat ve wangin chain chu du ani bok tangjui ro a phurlo viawa ma se thlakhat chau angai to tia infuin yubing rotna chu apom vele tange nge chumi nia chang chuan an training dun ta tlau tlawa tangjui chuan khumbula nizat a chin chha zel bok a to ber ni chuan amu ta fu boka yubing a thlen khal hial yubing a thlen chuan thil pe ka pe a ran nung da khom na a mu chuan yubing chuan lo anga omin a kut long chuan a khoi vela tangjui chuan a hlo viau a rin lain chutianga a hlau mi a lo chu a lu san nul tangjui om lo vele rap lutuka a thil ken chu da thla in
lau viang ma se tang jui che dan chuan a nui ti za tho manager ma hne na a hlo la tura kal chuan a phur hle a hlo lak tur tling khom za chu atam hle bok ma se poisa kat ngai zong zong an kat meu chuan a ma zokin a choi bel ta hlawa nyal viau don ma se contract a chhiar kan zinga chiang taka a inzia sia wang le a sign nan thlap to wangin ti thei dang nei lo tang jui thin rim kho mu lo chuan player mi pa ho mu kanin anin thlak na ruma chuan a lut tlanga an lo phu ngal suau yubing chu arun tong nga la da jang chuan a lo chai man mo tang jui chuan tim na nei ho lovin yubing an abum thu chu asoya in ngai zon na lama nga in an lo nui dar dar loma yubing chuan chwa tir vekin an pahni chau chuan an oma yubing chuan du thlan tur pathum pe in ama sabera chuan a poisa ba te chu rang thei ang berin a pe anga aduta chuan a pe thei lawani chuan apa ngai angin arul nan a hnuaya na chu ala thokanga a to bera ero a poisa ba alak let ngei theinan korta thu buai a siam sakanga tang jui thin rim ti ngai na shelo chu a chuak taw ngong ngonga tang ju in apa hne na poisa amamo thu a soi chuan a thon tur za chu arun soya atan chuan a be tham hle amamo za ta soi meu chuan apa chuan ring hlelin buaina lian taka nei ani chu a ringa nau pa in a titla du ani te chu a ring hiala tang jui chuan in soi fia le zung zungin a thil soi te theihngil turati in anin biak na chu a ti top le ta dai tang ju in phun mol mola prayer te lukhum a shuk la in yu ya na ron kala atuk mai a birthday chu a cha nei chun anga hun man pui turin a ron som tang jui poin lo pomin aquarium a kalpui chu a ril ruka zanji an kil ho chuma a thil cha ka soi kha a lo chin chia sakkar bok tang jui class kaltum chu yubing chuan ati buaya an tet la ya abin thluk anga ti le mai tum chu yubing chuan a luwun sak tlata wangin a che thei der lo chutianga anin fiam lai chu manager ma an lo mu chuan makati hle chutiang chuan yubing chuan tu mei chia ma ala ompui ngai tlat lawa yu yan pian chamlom turin ma taka classroom a chwa sana arwa man na lo siam sa ang chuan a indutin hun chu an manga yu yan chuan nuamati in a hlim hle bok a tet lai ngai to in ani chu a ruma an khung chota zirtur tam tak pe in hun thol chu a nei ve ngai lawani ice cream a eite chuan taksata na chhalawa tam an ti wangin a ei ngai lo bok nen tuya ti hle tang jui chuan an re thei em awanga ice cream po ei ve ngai lo nia chuan lo ngai thung mun shang shang an fang du na tang jui chuan a poisa sengin ei tur le sak cheu bok yu yan chuan an re thei lo thu soi don ma se tang jui chuan a sha thiam thu le abula chuan engma soi she lo turin alo tong khal zung zung zel mai si soina hun po chu a nei thei thlot lo yubing te in khel zo po wei chu mechia mani se a che chale viawa thil ei tura wei in chwa a ro chuan a assistant in ei tura ronda don thu soin tangjui chu a kola ma se phone call chu alo chang thei lo a chan te chu ama kalsan mai turin a shila wei chuan som le tuma da jang chuan a chwa pui thung tangjui a biak tlang thei lo wang chuan engge tiang ti in a ril ru chu a boi mel viawa tangjui te ero hun hlim om takan manga yu yan chu an ri thei awanga chutiang boruak tong ngai lo ni ya angai la in ani na taka chuan an hausak lua ta wanga mina zong om na hmuna telve phangai lo hi alo ni zoka